ole du saka ka channel minau clear sak thin tu te masain chi pele vek ule tun tuma hianin video size ti te dan karon soidona ama khanin pdf file size ti te dan karon soito a tuna chuanin a video a mb emo a kb emo a gb jongpon ni se khang tiang kha ati hniam dan karon soidon ani ama sabra chuanin play store kan lu tanga play store hin apps download tanga ya chu video compressor an tani video compressor kan search anga video compressor hi tamda oma atha kan ti zong kha kan mang menga tuna ka man hi hei a kring hi anita feya ka ko tiri hei in du chuanin hemi hi a link hi description a kalau danga heta tang hianin in lo download donia description atang in du chuan lo download donia hemi hi video compressor hi a thatna chu YouTube a video upload thin tan hianin a tha zola chan chu a MB emo a KB hi a lian thei maya kan han down YouTube vela kan han upload dona a MB emo a KB hi a lian maya hei a tul lem lova a chan chu a tul lo na chan chu kan video hi 360 emo 480 vel hi a en tlak maya minol pui hi chuanin 360 bak hianin kan en ka ring vak lawa amai ro chu 480 vel tal hianin da theila chu a tha hle a chumi ni lawa a sang deuh dawa kan handa video quality sang deuh kan handa kan han upload hianin internet pack hi emo wifi po hengte a hek mei maya omzia te chiam om lawa nol pui chuanin 360 an tlang puin ka hria chumi ani wang chuanin 360 vela hian han convert thaila video kan han upload po khanin data a hek lawa chumai baka whatsapp vela video kan thon pon data a hek lo bik ani chuanin kan open anga ta hian a lang te deuh hlek anga min lo hria thiam dawn ania apa saber hi ka thlanga a MB hi 412.6 MB ni ta a chun hi kan thlanga kan meta ta hianin kan compress dawn ani ta hian kan compress video ti hi alom ta hi a chung bra hian kan compress video ti kha kan thlanga chuan kan compress dawn ani ta hianin du thlan tur awm ta ni kan compress dan tur kha a du thlan tur awm ta a 75% a kan compress chuanin a quality hi 360p anianga chuan a MB a size hi 235 ani dawn ani a tir khanin kha video a MB pa ngai kha zali le ti dei kha ni ta tuna chuanin zahnih somthum panga chia ani dawna hei a quality kha 360p anianga chuan 50% a kan ti chuanin 240p ani ta chumi chu a MB kha za le pakua ni dawna mahse khami kha chu a hniam ma a chumi ani wang chuanin 360 vel hianin kan ti anga quality YouTube a upload panin a en tlaka chumi ani wang chuan 360 vela ti hi a poilo ani chuanin 50% hianin kan ti chinanga upload tur an chuang lawa ti hianin a in compress mek ani video kan pause lok anga ole ti khanin a compress chung kha kan pause zawa ani lo chunin a rei dawn toka hei kan video compress kha ni ta a video amhasa pa ngai hi an enila 412
412.6 MB ni ta a chuanin kan compress nu khanin 109.8 MB ani khami kha a in thlau zia kha a MB in thlau zia kha video upload don emaw en don pon ni se I data tam tak kan save theya khami ni wang khan video compress hi YouTube vel emaw eng emaw Facebook vel pawh ni se khan tianga upload thin tan kha chuanin video compress hi kan uar a tha hle in ka hria chan chu data tam tak kan save thei dawn ani ole kha ti chong kha tun tuma kan video thlir ho thei te ani le tak ka video te min lo thlir sak thin awangin in vai chunga lawm thu ka sei tak meu meu ani in vai in mang tha mut tui chei tui vek ule